Umm vawiin chu rawtuai khawrh lam an en leh zuai ang a, vau lamah rawtuai khawrhin an lut thla leh dawn a ni. A lian deuh te pawh a lo awm tawh tur a ngai ila, tunah hi chuanin a lian deuh te pawh awm tawh tur a ni. A hun a keng ve tawh a, July thla kan chuang kai tawh a. Keini awmna lam hi a zo deuh hlek a chuvang chuanin rawtuai te mautuai te hi a awm tlai deuh hlek hret thin a ni tih kha min lo hriat sak ta ula thlirtu ten keini hi chu kan awmna lam a zo deuh a ni umm kan lut thla ang. Umm rawtuai ka han zawng leh dawn a ni thosi tam khawp mai a thosi vir vut vut mai a chutiang karah chuan ka han zawng leh dawn a hei hei lo kawm van mai hian la phawt ang a umm rawtuai hi chawhmeh nin har tak mai hi lo ni ve a siam dan chi hrang hrang hian a siam theih bawk si a umm. Tui hnai leh e hei pawh thianghlim sar mai te vak lo bawk a tui ah then chuanin khatiang kan ei duh tawh lo te an ti a a tam tawh hnu pawh hian a then chuan hetiang hi tui an ti zawk ve tho tih kha lo hre ta ila a tha awm e umm kan en zel ang. Umm helai hi lo lawr vun mai la leh ang a lian tha kuau kuau khawp mai hei khuau khuau a na la leh dawn ni he sa rem lo lutuk a ka vaina ngam lo sa rem lo tlat kan nawr lut pawp ang. Kan perh tlum pawp mai lah hian umm tliak thei tawh a tih chuan a umm tliak hmawk a lian lutuk hei chu lian tak a ni turu khawp mai. Thosi tam lutuk a vir hut hut mai a lai pawh hi lo lawr leh zuah mai a a lian thin khawp mai vawiin chu ah tam viau ti mai ang lak tam viau pawh a har mai thei ah a mal mal a han chhiar in a lian hlawm lutuk a chuvang chuanin pakhat pawhin a awh lawih zel a ip te. Hei ka han la leh dawn a ni. Pawisa rem chiam lo la velah hian kan nawr lut leh pawp anga chem hi la velah hian chuan chem hi te han per lut tawp mai la per tlum hmawk mai la han kar ila chhum mai thin a ni. E phawi leh pawh a sak ve. Tih chuan kan per tliak thei tawh mai ang a. Umm eh khai a lian thei lutuk hei turu lutuk turu lutuk a no chinah hian kan la leh ang hei tlem hi chang deuh a umm a va man hla thin ve a lian thei lutuk helai chu ipte pui a khat rang dawn hle mai. Hei heng te ila sei vak lo na lian khawp mai hi kan la leh ang eo awmna chu a awih den deuh ve a lian tha a ni aw. A no lai han sai chuanin vawikhat sai a chhum hmaih thin mahse position a rem thin lo ni vawi hnih vawi thum te i sat tho sia te in tia a rem loh chuan vawi sawm pawh sa ngai ni tanga thenkhatah chuan khalai kha kan hre ve dawn nia hmun remah chuan vawikhat zu kik keuh khan a no laiah chhum hmaih mai thin a ni. E helai pahnih pawh a lian leh e hei nia helai pawh hi a awm bawk a pahnih kan la leh ang a lian hlawm riau a la la tam viau lo na a mala han chhiar chuan mahse a lian hlawm a vawiin ka lak ho hi a la sei lo deuh pawh hi hei a lian tulh vek mai a. Chuvang chuanin ipte a leng tam dawn lo riau mai a, he lampang hi kan la leh ang. A lian deuh pawh hi a no lai zuk sai chuanin a chhum hma khawp a, lian lutuk heng te hi. A kg zawng khan kan sawi thin a, a len zawng ka sawina mai kha a ni a, kg in kan hralh pawh a ni chuang lo a, hei heng te pawh hi kg khat chuang daih tur a ni, a rit lutuk. Helai kha ka sawi awmzia kha lo man thiam ve te pawh a ngai thin a nih chu. Umm kan kheh leh phawt ang, kheh lai chu tih lan a har, tripod hunna tur a awm lo, awih chhin lutuk a. Ahh helai mitei lian turu lutuk hei hei hi kan la leh ang a sahna rem thin lo heng ho hi tia tih chhum mai hi ngai thin a ahh khai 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 a lian turu lutuk hum pawh an hum zo mang hleinem hei a lian tha ni aw telh telh mai a kawm vun mai. A man hla hle mai hei chu a no em em leh nghal a tui leh khawp ang a zia e a zia e zia e umm a dang kan en leh ang tam pawh ka thei tawh lo pahnih khat bak ipte rit tlat ipte pui a khat dawn tawh der mai a a lian thawm lutuk a. Hei kan la leh ang. Tia vawi khat han han kik zeuh khan tian a lian deuh hi chu a no deuh lai a sah hi chuan chhum mai thin a ni. Tui hnai tuk no si. Hei pawh lo lian leh viau mai. A no chin a sah chuan tikhan a tiak hmek zel a ni. Hei heng te pawh hi lo lawr van tawh mahse kan la lo ang. Vawiin chu lian a tam deuh hlek tawh a, chuvang chuan a tel tuk chu kan la lo ang. Hei heng te pawh hi kan la dawn lo a, khi lai khi chhal khi pakhat a la awm a, a lian khi kan la leng a, an duh tawk dawn hnai tawh ang. He khai hei phei chu lian lutuk a lawr zuah tawh mai a ni hei kan hmuh ang hian umm helai pawh hi lian zet mai a lo awm leh a a lian thin khawp mai telh telh a na an la leh dawn a ni a rem lutuk lo thin a ni e. Chem hi na deuhin a vai hleih theih lo a, a chep in a awih thin lutuk a, hei pawh a lian leh e. Kan awm sela he lampang ami hi kan la leh ang hei. A te deuh ho hetiang ho hi chu kan la duh tawh lo a, tlem a ei tlak deuh chin ho hi hetiang ho hi an han la tawh a. Ka awmna awih lutuk a, camera ken a ngai bawk si, duang a nain a vai theih loh chem. Then chu sah ve nual a ngai thin. Awmna rem bawk si lo tlawh tiah theih tawng em. Umm nga no laiah ka sat lo deuh bawk a ni hei chu. Umm pawlh lian tak a ni lian tak. A bak phei chu pakhat te duh leh la lei la bak chu ka ak thei tawh lo ang. Umm zia zang thin e. Lai hi lian zet mai la awm leh a hei hei ni hei hi ta hi a awm bawk a a pahnih hian kan lang a hemi leh hei hi a bak chu kan la tawh lo ang e hei tam lutuk tawh kan ak seng lo mai ang tih hlawm a chuvang chuanin mi khawrh ve ah te kan dang a tihian nichinah hian kan duh tawk tawh dawn a ni hei pawh sa rem lo helai a tih kak leh tawp hi ngai. Heo a chhum mai har hmel hei chu tiat thei tawh mai em umm tiat thei mai e hei chu lian thei lutuk hei. Mahni hi rem lo riau hei pawh hi hei lam atang hian a sah thei ngem chin ang hemi chinah hian kan duh tawk tawh mai dawn a ni. Chhum tawng em? Umm chhum tawng a ni hei. A lian tak a ni lian tak hei. Lian dun tuk. Hemi chinah hian kan duh tawk tawh phawt ang a. Engpawh ni sela kan video te min lo thlir sak thin avang khan in zavai chungah lawmthu kan sawi a. Min lo thlir sak zel turin ka han inngen thar leh a, like, share, comment te min lo tih sak ve leh vek dawn nia. In zavaiin muttui mang tha leh vek ule.